kum sangha zakua somkua palikhani in snooker championship chu Kolkata khel ania semifinal nito in Barmen le Tulsidat chu intum tur ania Tulsidat chuan anupui fanaute hruaiin fapa pahnih aneya snooker game chu thiam ve hle in anupui fanaute pon an tuipui viau maya Tulsida ale akhingpui chu inchibain game tran ania Tulsida chuan olsamte in athun zunga afapa no pangjok midi chu vamelin afapa pon alo tran viau maya Tulsida chuan hena changin final aluta achakta ka chuan afapa midi hena chuan trophy hi karon hon nge yang tia hrilin a thiante chuan bar lama I hena chan lomin zu inang uti in Tulsida chu an soma Tulsida chuan anupui mel zovin nuber chuan in neina kal kan ngai kha zanin chu thian kom lo me roti in an nge na pa ber chuan no khat lek ka khiatanga karon ho ngal dona lawm Sawisel kha lo in bella in neina chuan kan kal don ye tia hrilin anupui chu Sawisel a in me thu chu an hrila anupui fanaute chuan hosanin Tulsida le a thiante chuan bar lam an pan ve bok ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khong ai ni lo subscribe ve donia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo shramang u Tulsida fapa upazo gotia chuan anu poisa dilin in neina pai turmoni amamo thu chu an thrila anu chuan no pangmai ilani khatia changin gotia chuan cheng somriat an dila anu chuan somthum chi pe in gotia chuan dil belma se anu chuan apetu tolova anaw midi hena chuan kanu hena poisa dila somriat kan nei dai chuan in neina games nuam tak tak kan kheldon ya tia hrilin anaw chuan anu chu poisa an dil ve a thiam taka dilin in neina an eitur siam chu tui ati vengai lo thu hrilin anu po chuan alo hre thiama media chu somnga pe in a u hne na athena in neina lama chuan an unawin an kalmasata ani gotia chuan balloon kapua game chu poisa boda khel tumin ati dan chu an zota game siam dupa chuan balloon pathum azona in kapua chuan lo manatan zui sindong theyang tia changin gotia chuan poisa da khamin balloon chu an kapa pahni chu ka fuin a pathum na chu a thela media chuan khelve in pahni chu a ka fuwa a pathum na ka atum lai chuan game host dupa chuan silai mu athun lo ti chu muru in a u chaklo na chan chu a hria a game host dupa chu kapin silai mu a omlo ti chu an thre chuaka a game khel to ho chu thinrim vekin game host dupa chu an beya midi te unaw pon an lo manjui chu la in lama an hona an nu le paten an hriat hlawin zui chu an thokruwa ina chuan thom dim taka lutin an nu chu alo trapa pi chu trapna sa hle in gotia chuan kanu tinge itra tia zotin nu ber chuan ipa zurui aron la holova in neina po karon kalve theilawani tia changin gotia chuan apa chu vako mai antuma nu ber chuan lo khapin barlam chu an khola nima sela chana engma dong lovin media chu ngoi rengin achuaka apa kalna bara chuan vakalin apa chu hruai ho antuma Tulsida chu lo tong tui hle in ngawlvei ania zu arui to chuan aleng chuak ho na chang hra thin lovin arui lo la in len na chang a hre lova midi nen chuan in zui ho in apa chuan midi hne na tlei rol ini vetran to a naktu ka ke kortlon ka leyang che o tia hrilin media chu ahlim viau maya ke kortlon nei chu chak ve hle in apa zurui chu a hruai ho a an in thlen rual chuan nu ber lo anghal borborin a pasal chu a trim hrepa an fate chu an room lama lutin nu ber chuan zan reilu tuka fate hruai ho ngai khopa ruin ilo howa
katan hiam pasal nei man ava omlo thin tak em tikha chuan ipum zoi le don ani khatia hrilin a pasal rui noi che thei thin lo chu a kham viau maya abula po mudu lovin an fate room lama chuan amudaya media chuan a pa chu lo khonga in apa bula chuan amuwa pa ber tulsida hian zungolvei ma se anu pui fanau laka arui sual ngai lem lova rui sual lo ma se zu a in miau chuan meichia an lung oi thei lo ani ber mai atu zinga chuan nu ber chu thohul hakin a thinrim pon kian zai an rel to a bible in I thinrim na in ni tlak pui su se ati awangin ni tlak nu a thinrim chu buai thlak ati thin viau maya tulsida chuan a fapa chu school culture siamin goti nen chuan aning koma an pate chuan thala in goti chuan kapa hi final a chakle chuang lowang pujimia so ente kapa in kumtin a hne theilo ti in anau chu an thrila anau chuan kapa a champion ve to om em ei tia changin school chu avakala school a chuan mitum ru hlotling te chanchin zirin media po chuan apa angmaya in fiami hlotling ni chu a chak ve a an chungkua bazarin an holama chuan an hlim viau maya pa ber chuan afa pano pangjok media chu ke kortlon le sakin media po ahlim viau maya final an khelni chu thlengin media le anu chuan tulsida chu an troi oma gotia ero chuan apa a chakring lovin a en ngam lova media pon apa ke korle thar chu ha in ahlim viau maya game chu tran ni in atira chuan tulsida chu a che thaviau maya jimia pon ti ngai na vakshe lovin minute som panga chung chu chol an neya jimia chuan a thuak vorin tulsida chu barlama zu anin puya tulsida chu rui hle in zu hi a chaklo na ania an game chu tran le in tulsida chu a che thathei to lova jimia chuan hne na changin a championa tulsida chu thinrim hle in zuri hun a hriat lo ema wangin a champion zo talo ani media chuan apa chu khongai ve hle in apa lak theilo trophy chu lak duhna thinlung pu in apa game ngai na ber chu khel ve antuma klapa chuan vakalin game chu an khela jimia chuan lo mu in no pangtan khel thei ani hleinem ti in duwa chu aron thrila duwa chuan media na khel ve thei nan lekha siam sakin media po chuan a khel ve theya in lama chuan ho in a u chuan a lekha chu en sakin media chu an fuya snooker ai chuan sum tamjok hlo chu theina game dang khel tur kan ngai tu adonia tia hrilin anau chuan game dang tuipui se adua gotia chuan a manager ani tur thu hrilin u thu chu azom ve bok anu nau chuan cricket club lama kalin media chuan an khel china vaivom chu lo thiam lo viavin badminton lam chu a u chuan khel tiran tum le a badminton po chu thiam chuang lo vin tennis lama an kal le a tennis po chu thiam le chuang lo vin goti chuan poi ati viau maya sum tamna game na vin a thiam lo ema wang chuan beidong tranin a top nan sakor in tlan siak lam chu an tuipui le a media chuan lo thiam chuang lo vin a u po chu a beidonga apa game ang chu khelve mai tura hrilin midi po chuan snooker lama ril rupek full chu atum ta ani media chuan game chu khele in duwa hna chuan zirtopa akal thina duwa chuan athiam zongjong chu zirtirin media po chuan ma ason chak viau maya duwa chu du khoplovin media chuan inzirzel adu thu an thrila duwa chuan ymc lama ava inzirla an kot chu snooker thiam takni in a champion photo ti in an thrila media chuan a u hna ymc lama ka inzir theina min puiro tia ngenin gotia po chuan pui atuma ymc tlaplam chu zirchiangin trong phalo na tlapani ti an hria a media po chuan an dan siamang chu zomvek tumin players thazok ni turin ymc lama inzir chu atum ta ani gotia chuan anau chu ymc lama hruain game chu zirve antuma
tlai lama chuan senior players in zir an tam thei em awangin media chuan zing lama khel mai chu tha in a hria a member form chu la chuakin a u chuan akalna tur poisa a petrina media chuan game khel adu thin em awangin damlo der training school kal ain snooker a khel trina OMC lama an ho tu pa Mohammed Salam chu avoi khatna mu in midi chuan angai sanghal viau maya Salama chu national champion lo ni to thinin a movement chu midi chuan in zirnan a manga Salama chuan kuwa he hle in ralanu ang chi kha ania Salaman game a khelai chuan mi pakhat lo tongin Salama chuan an benga media chuan Salama kheldan chu chik takalo enin in zirnan a manga Salama po chuan media chu no pangtum ru tak ani ti hre chuakin a thiam thil tlema zong chu azir tir tran veta ani media chuan game khelna tur sum amamo thin ema wangin akalman tur chu a u in anei reng thei bik lova anu po chuan poisa pereng thei bik lovin anu le pa hriat lova in zir ania media chuan mi bungrua chu phur thinin mutria in a in hlove thina nikhat chu apa chuan lo mu in a fapa chu a khongai viau maya in zirnan sum imamo ani chuan min dil kher ngai lovin ka poisa ila thindon ye ti in an hrila media chuan poisa chu nei thein YMC lama chuan a in zir renga Salama chuan thataka zir tirin game khelma in kuwa a eizia kuwa tui chak ngai lovin media chuan an bia a voi khatnan kuwa tui chu chak ve in mi chuan mak an ti viau maya media chuan Salama hena chuan kan rama ka thiam ber theina min zirtir ro otia ngenin Salama po chuan azirtir vezela nikhat chu tlangwal om thape lo pahni hian hnuai chi adovin media chu an zirtira Salama chuan lo mu in a chan nga lovata media chuan kapu tinge game i khelma hian i muthil ma sakher zela tia zotin Salama chuan ril rupek ngai tak ania wangin mut kan kham chuan thatakin game kan khel thei thina lom tia changin media chu a thiam thil azirtir mola ril rupek dan le lu nge nge na tip chu hrilin medi pon a thiam to viau maya Salama hne na tang chuan thil tam tak zir chuakin apa lak theilo trophy chu an ina khon ve nge atum bok media chu ho in anu chuan nipui chol mangin Darjeeling lama kan chung kwa in kan zindonia tia hrilin media chuan zin chu a hupur viau maya snooker practice adu zoka wang chuan zin lo dan tur chu ngai tu ve in a thin rim viau maya Salama chuan thin rim thunun dan hrilin thinrim chunga game khel chu a that lo thu an hrila media chuan gotia le meiche pakhat omdun lai thla chu la in a u chu a blackmaila anu te bula azin lo dan tur soipui tur angenin media chu azin lo pha a pinen chuan in ngakin school chol chu a mangtang kai viau maya Nitin game khel thinin Salama pon no pangte media chu mason chak ati viau maya a thiam thil zong zong chu zirtir vekin media chuan in rin tok na chi amamo to a nikhat chu a stick ti chia in alungai viau maya a u chuan hausa pin film khur turin a cha a stick leina tur poisa chu pe in midi po alim vele viau vani media chuan an chena khopui Kolkata chuan snooker championship a omle don ti hria in telvedan tur chu angai tu a tournament bo sai tu tetla president chu mu in president chuan alano pan ema wanga atel theilo tur thu hrilin media chuan apa zurui chu baratrangin a hruai hole a apa chuan an thiam pakhat chu cheng sang ni in choi puin a rui ema wangin poisa chu a choya gotia chu thinrim hle in apa poisa chan la le turin an unau chuan tlap lam an pana media chuan apa hne lo pa chu chou thavele in aning khela media chuan olsam taka hne in club president po chuan thiam alo ti viau maya tournament lo om tura chuan media tel chu a phalve pha ta ani media chuan lekha zirngai sakto lovin game ringot chu a buai puya anu chuan en thla in midi in khelai chu awa muwa
in lama hruai ho tumin salama chuan midinu hnena in fapa hian talent thatak aneya chuwang chuan snooker hi in khelti rangaya lawm a mahun po a engkhop mai tia lo hrilin anu po chuan a lo rem tia midi chuan practice le in tournament a khel tur thu salam chu hrilin minron en ve ta che ti in an soma salama chuan final i khel huna karon enang che tia hrilin midi chu a champion a ring ani bermai tournament chu tran ni in media po chuan thatakin a khel sozela ama zirtir thin tu du po chu ne in media chu a thiam viau maya quarter final a chuan hne na changin semi final aluta salam chuan a game khel dan chu du tok pui lovin in ring tok tur le chapo lo tur chuan an fuya midi po chuan lo pomin semi final chu an khel le a an pa fa chuan in machonin midi chuan a pa po chu a hneya midi chuan final thlengin a pa chuan I champion phot chuan zu ka nge yang tia tiamin midi chuan a pa zu ngeinan champion ve nge atum bok final a chuan media le jimmy chu in machon donin salama chuan media chu azama yang ti hlavin a fuina saviau maya final game chu khelni in media chu a che thanghal viau maya minute som panga chol nein jimmy chuan apa abumang chi khan media chu bum ve tumin thei tui chu anin tira game chu tran ni le in media chu a che tha thei to lova enima sela salaman azur tir khar he chuakin final a chuan hne na changin a championa media chu lom ve le in salama po chuan alom puya a topa apa chuan trophy chu a fapa zara a in lama a hung moi ve thei ta ani